Aw bualte dai lei min na kha a ni a tunah hian July ni riat sanghnih 26 chhun dar khat dar hnih chiah a ni e aw a la turu khawp mai hei ah lirthei tan chuan kal tlang na chi la ni lo a ni saw saw lai tui lo lanna bul piah deuh atang sawn umm kawng hi lane a khat a tichuan helai phei hi a ni a hei khawl lin a paih mek a mihring te chu an rawn kal tlang zauh zauh a kal a harsa a erawh chu mipa tan chuan kal thei mai a ni. Hei a dinhmun tun dinhmuna en hi chuanin naktukah pawh hian a chhuak thei a ni maw tih tur a ni khawl hemi chauhin a thawh chuan chuan khi lam khi khi rawn tawlh tur khimi mau lo lang ho khi aw khing lai khi a hma rawn tawlh tawh rawn inchhek kha a ni a khing pawh khi helaia paih fai hi chuanin rawn tawlh leh mai thei dinhmun a la ding reng a ni tih kha kan han report zuai zuai a ni e tunah hian chhun dar hnih a ni a a la turu viau a ni. Paih tur hi la chhah khawp mai a hei feet 20 vel a chhah a ni a nge a chhah zawng hi tichuan ah a thui pawh la thui saw sawng lai zawng zawng saw la then vek tur a ni a saw lai tui lo luan chhuahna motor hma aw sawmi bul thleng saw. Then fai ngai a ni. A la turu khawp mai. Tih kha ni phawt rawh se.